Aw Lalpa, vawiin zan Kohhranpui anga te chuan tawngtai rual inkhawm zan a ni a. Keini pawh tawngtai rualna te neiin Lalpa i hnenah inhlan a tle Lalpa kan mamawh hrang hrang te kan lo thlen leh dawn a ni. Lalpa chu hma chuan sermon tawi kan ngaithla leh dawn a ni a. Heng sermon tawi kan sawi tur hmang te min pawl thar a Lalpa min tichak thar turin i khawngaihna Lalpa kan rawn dil e. Zain Lalpa kan fel vang, Tenlaw Lalpa kan that vang, Tenlaw Lalpa i malsawmna kan dawn avang te zawkin lawmthu kan sawi a. I thu kan chhiar tur hmang min pawl thar a, min tichak thar a. Lalpa, tisa leh taksa thlarau hlawkna kan neih theuh theihna mal min sawmsak turin i Fapa Isu Krista hmingin i hnenah ka rawn dil e. Amen. Pathian thu hmun khat ami kan chhiar anga thufing te bung thum changana. An chhiar ange. I thinlung zawng zawngin Lalpa ring la, nangmah hriatna i nghat suh. I kawng zawng zawngah amah hre reng la, i kawngte chu a kuah hmuh zel ang che. Mahni ngain intifing suh la, Lalpa chu ṭih la, sual kalsan rawh. Pathian chu kan chhiar tak te Lalpan kan za tan mal min sawmsak rawh se. Thupuiah chuan. Lalpa ṭih rawh tih kha thupuiah kan hmang Lalpa ṭih rawh. Lalpa ṭih hi a pawimawh em em mai a, kan thinlung zawng zawnga kan zawn hi a pawimawh hle in ka hria a, i kawng zawng zawnga amah hre reng la, i awm dan tur chuan Lalpa chu nghat la, amah chu ring la, aman a ti vek ang a ti a ni. I kawng zawng zawng amah hre reng la, i kawng chu a kawhhmuh zel ang che. Kan awm dan te, a then chu natna vanga lungai te pawh kan awm anga, harsatna chi hrang hrang nei te pawh kan ni ang. Chung kan awm dan tur chu Lalpa chu kan nghah a, Lalpa ṭih chunga kan Lalpa hneh kan phur rit kan thlen chuan a ni min chhawk zang kai dawn a ni. Khawvel doctor a tihdam theih loh te, khawvel ina a pek theih loh hlimna te, lawmna te mak tak mai chu Lalpa hian min pe thei a ni. Chu chu kan rin ve a ngai nih chu mawle. Tum khat chu ka nun hi a nguai em em e, ka nun hi chau em em mai a. Enga tinge le ve in chu le ka ti a, ka lung hi a leng em em mai a. Tah chuan ka nun a chau em em lai chuan Pathian hnenah khan ka tawngtai a nih chu. Chuta Pathian he kan tawngtai naah chuan ka tawngtai chuan Lalpa min pui ang che. Nangmah nena leng dun thei turin leh harsatna zawng zawng i Lalpa kan neh theihna turin nangin min pui la, ka awm dan tur i kut a nghat a, nangin ro min rel sak la, min awmpui rawh tiin ka tawngtai ve ringawt. A mak khawp mai, Lalpa chu min lo awmpui thei khawp mai. Thlamuanna. Khawvel a pek thei lo thlamuan a duhawm tak chu kei misual tak chu a chun Lalpan lan tir a. Tah chuan thihhlawh awm a ka awm tum pawn tum khat pawh a min dressing hi a bleed nasa khawp mai a. Min dressing hi a tawp a thi kha tawp hlei thei lo a, thi danna min pe a, a reh thei lo a. Nge bottle plot an tia an han hnawh bawk a, a reh thei bawk si lo a. Ka mang ang em em a, chumi lai tak chuan ka tawngtai a, Lalpa min pui rawh ka ti leh a. Tah chuan Lalpa mel duam a lo lang a, a mak khawp mai. Kha ka min rest-ing a thi a reh thei miah lo kha a reh ta hmak a nih chu. Chuvangin Zainah hian Lalpa hian tihdam theih a nei lo, hmeichhe thi put kum 30 leh tih pawh kha a puan mual chauh pawh der ka dam ang titu kha a la pangai reng a, khami tidamtu kha Abraham Pathian, Isaka Pathian chu i Pathian a ni. I ngaihtuahna suangtuahna kal dik lo thin te, nangmah leh nangmah i lo inkhawngaihna thin te dah thain Pathian lam zawng zawk rawh, Pathian tih rawh. Chu chu a pawimawh hlein ka hria. Natna hmanga Satan min bei thin a, kan thiannu, kan bialnu, kan bialpa te hmang pawh min bei thin. Khawvelah hian maw thlamuana i zawng mai thei i hmu lo ang. Aw. Ka ngaihtuah thin a, thlamuana dik tak chu Pathian elah chuan awm a ni. Tam takin Pathian an hre lo. Pathian an zawng lo. Khawvelah hahdamna an zawng thin a, khawvelah damna an zawng thin a, an hmu em? Pakhat mah chungte chuan damna famkim an hmu lo a ni. Nizan kan nau bulah khan ka lo sawi tawh a, hei depression ka nei dun ka hria tia ringtu tak tak tanah a neih theih loh ka ti. A chhan chu nangni thawkrim leh phurit phur te u a ti a. Lalpa nen chawlhna chang in hre lo ami aw? Lalpa chuan chawlhna kan hre lo min aw tih tur hian kan nun engate sual leh natna thu leh kan dah thin kan hneh thei ni. Hneh theih loh nun kha kan nei thei Lalpa nen. Maw? Kawngtluan i Isua ka zui zel ang. Depression i nei dawn a chuan nei nasa tur ber hi nin ka inhre thin. Ka damdawiin awm chhung hian lungngaihna tur tam tak te, ṭahna tur te, lungngaihna ngawih ngawih tur te ka tawng ve fo. Tum ka chu ka pa ka tih mualphawna lampang lo se, ka pa hnenah ka pa hi engtin nge a ning le? Nat nei le buaithlak riau mai ka ti a, ni e a buaithlak khawp mai a tih na tak pawh ka hre lo ve a ti a, a dik khawp mai a tih ngei na tak pawh kha a vang a ni. Mahse a tih ngei na ka hre lo a tih lai te khan tih ngei na hretu Pathian pan na chang ka hria ka van nei kin ti. Khatah khan Pathian kha pan lo la khawvel mihring ah chuan ka beisei kha a bo vek tawh. Ka beisei awm chhun ka in ngahna tur anga ka ngaih kha a bo vek mai ni. Tunan in leh lo ka nei lo a, rosum leh tangka engmah pawh ka nei lo mahse ka neih chhun Nazareth Isua Krista min ka dam a ni tiin keimah leh keimah i kin ti chak thin. Ka natna ka en loin Lal Isua Krista natna ka en thin a, keimah lam ka en chuan ka buai thin a, keimah lam ka en chuan ka tap thin a, aw ka rilru hah thin. Mahse, Setana hian min tihchhiat tum fo mahse, Lalpa chuan i dam a ni min tih ni chu a vuak na vual chen tih dam kan ni tlat mai a ni. A tha hle mai kan chhiar leh tiang. I thinlung zawng zawng Lalpa ring la, nangmah hriatna innghat suh, i kawng zawng zawngah amah hre reng la, i kawng chu a kawhhmuh zel ang che, mahni ngain intifing suh la, Lalpa chu tihna sual kalsan rawh. Mahni nge kan intihfin avang ten kan buai thin. Aa, mahni nge intihfin avang ten kan buai thin a. Lalpa kan lo en lo thin. Lalpan kal dan kan thiam chu kal dan a thiamna tuk min kawhhmuh theitu chu awm chhun chu Pathian a ni a. Chumi kal dan min kawhhmuh theitu chu ka ti kan pan lo. Mi pakhat thusawi ka hre reng a, phaiah kan kal a ti an kal a, an kal a ni phaiah mi pakhat nia. Doctor khan an beidawng lutuk kha kan ei E min en lo mah ula treatment kan la thei lo sum kan nei lo kan haw dawn ka rin Pathian hian min ti dam dawn a ni a ti a doctor khan a dam rei pawh khat ring lo a nih chu phai lampang doctor nih chu mi pakhat thusawi ka hriat a nia mahse a mak khawp mai a nanaw a lalpa chuan tun thleng a dam tlat Chu ring la i nung ang a ti a dik tiraw? Kan rin phawt chuan Marthi nen khan i rin chuan Pathian ropui zia i hmu lo ang ka ti lo che em ni titu Pathian hi a daw dawn lo. Aw, phar te pawh a ti thiang ni ma. Mitdel mit a ti var a, bengawng beng a ti var a. Pian tir tak ke bai kawngkhar mawi bula an dah thin pawh chu Isua na Peter leh John-a hmaah chuan a natna chu a tlawm ang khan Pathian man i natna zawng zawng kha a tlawm a ni nangmah khan damna puang rawh maw damna kan puan a ngai Setana hian ngaihtuahna sual pui pui te min neih tir thin. Kan natna mang ten kan nun te min ei chhiat a, Pathian min hlat tir a, min dah sawn daih kha tum thin nih chu. Chu chu kan man thiam hi a ngai em em a ni. Kei pawh emaw beidawng duai ka beidawng tawng kum 18 vel damdawi a ka awm tawh a ni. Ka na ve lutuk. Ka dam miah bik lo. Tam tak chuan dawngte chu a hlim thei em em min ti mai thei nia ka hlim ang. Engatinge ka lungngaih ang? Pathian ka nei lo. Engatinge ka ṭah ang? Tidamtu ka nei alawm. Doctor thiam ber pawhin i thi dawn, i dam tawh dawn lo min pawh min ti se, Bible chuan i dam a ni min ti. Chu chu kan rin vei a ngai thin. Amah chu rin i har em em thin tru. Hla siamtu chuan kawng tluan Isua ka zui zel ang, harsatna thlipui tleh mahse kawng tluan Isua ka zui zel i nunah khan harsatna thlipui indona zawng zawng indona rapthlak tak kha tunah khan i nunah khan a thleng mek a ni. Chumi hnaih thei chu nangmah chu i hnaih thei lo mahse Lalpa ko rawh. Lalpa he ka natna hi. He ka nei keimah chuan kei ka natna Lalpa ka hneh thei lo va, he ka natna in min ti buai thin a, he ka natna in min ti tap thin a ti rawh. Mahse Lalpan a hria che a nih chu. Ka ngaihtuah mai mai ka rilru ka rilru ngaihtuahna a lo lang a, lo leng lian em em chu hei hi a ni. Lalpa chu ring la thil tha ti rawh. Thil tha tih kan tum em em khawp a. Thil tha tih har ka ti bawk sia. A hla siam tuna that ka tum vel ka sul leh thian ting deuh khanin rilru lo hah ve leh thin amarawh chu kan kawng zawng zawngah Lalpa kan hriat a pawimawh a, anin kal dan kan thiam loh pawh min kawh hmuh ang. Hei vei ni thleng kan dam te vei tlai kan chei kha ka puar deuh nge ni ka thaw hlei thei lo ka duh ai khan ka thaw hlei thei lo ang. Tah chuan ka ngaihtuah Lalpan thaw min pek te, Lalpan hmu thei min siam te, mi tawngri zawi te an sawi te ka va hre thei te. Chung zawng zawngah chuan lawmthu sawi tur ka nih zia kha a lo lang chhuak a nih chu. A ni leh oxygen i hip man tikah Lalpan bil ta chu chuan i pe thei ngem? Lalpan vei ni thleng a tih dam avang chuan i lawm em? Lalpan vei ni thleng hun tha pek vang chuan i hlim em? Tah chuan tam tak lawmna tur te lawm lohna tur te kan neng turu. Mahse engkim mai hi Isua nen chuan vanram a chang thin. Lal Isua nen chuan vanram a chang thin a, Lal Isua nen chuan nun hlimna thuruk a lang thin. Chumi nun chu kan neih hi pawimawh hlain ka hria. Lal Isua Krista nena kan len dun hi a pawimawh hle mai. I kawng zawng zawngah amah hre reng la, nangmah hriat innghat suh a ti. I kawng zawng zawngah a ti. Kan kal dan tur, kan kal kawng zawng zawng ah Lalpa kan hriat reng hi a pawimawh hlein ka hria. Chumi ni tur chuan Krista aia palai kan nihna te lang chhuak se, lan tirin awm se a tha hle mai. Chumi tur chuan hu ui pen chhuk ang u, ram lak tur a tam si a. Khawvel hi a hmanhmawh tawh em em a nih chu keimahni lei kan la muang bawk si a. Kan uatah te pawh ka ti thin. Engati Pathian hi in hre lo mi ka ti tawp mah ania pawh. Pathian hi zawng rawh u, zawng rawh u ka ti thin. Chhuan lam te te an siam a, tawngtai sawi chuan chhuan lam an siam a. Mahse an duhna chu hla tak tak pawh an leng thei, an kalsan thei. Engati nge Pathian hi biak kan hreh tlat le tih ka rilru a lang lian em em a ni chu. Lalpa bik hi a inchhir awm lo teh reng ah hian tawrh zar a, tawrh tawngtai inkhawm te a inchhir awm lo teh reng nen hian nga ti nge le ka ti. Bal deuh ngai chuan fai chu nuam zawk a ni aw. Chuvan Lalpa hi kan kawl kan hriat hi Lalpa hriat tur chuan Lalpa hriat la ka nun leh i nun kha a awm ve ngai. Nakinah chuan engtin i la mang ang dawn, i la mang ang dawn, i la buai dawn. Engtik te chuan thihna lim kawr ruam ila zawh dawn chutah hunah chuan Lalpa na kalsan ang che tih a hlawm khawp mai. Hmanzaiah ka te tawngtaina Lalpa hi kan uatah hian Pathian thusawi te ka tum thin a theih loh kan uatah khian maw a theih thlawt loh thanthu te an ngaithla a ring deuh ten hla an play ringawt a thu duk dak lo tak tak thanthu leh eng emaw mai mai Pathian thu sawi theih loh reng reng Pathian thlarau hi a leng lo a hrawm ka thin. Pathian a lenna tur chuan keimahni Pathian tan Pathian a malsawmna dawng tur a dawn thlen kan tih zau ve ngai thin tru. Zainan kan rilru a lo lang ber lian ber chu i kawng zawng zawngah amah hre reng rawh tih hi a ni. Lalpa kan hriat hi a pawimawh hle mai. Ka rilru ka ngaihtuahna. Ka rilru ka taksa mahni chu helai ka ngaithla a, vanduaina awm tawh ro, vanduai bik reng kan awm lo, Lalpa rimruatah chuan tih hian min hneh thin. Ka lei taksa hrehawmna te, mina min en hmuhsitna tam tak ka thiante ngei ngei, ka school kalpui ka thiante ngei ngei tam tak pawn a hma ka kawm ngaih em em pawn kan han na chiah mai chu i tha em tih pawh kan hlawh tawh lo. Mahse lei a mite tha em tih ka ngai lo, Pathian ka neih chuan a tawk tih a ni. He ka lei tak se a la thi dawn a, engtik dim chuan a lan la vui liam ve anga tah chuan Lalpa hnenah lawm takin keimah zawk chu ka chhoh dawn, Thlarau Thianghlim hnenah, Thlarau Thianghlim min awmpuitu, Pa ka tana nun hlantu, Kraws a ka tana thi ngei ka kawng zawng zawng aman min kawhhmuh thintu hi ka la kuangkuah dawn a ni. Chumi chu i kuangkuah ve theihna turin he leh i khualzin kawngah a hnarsang tawk mah la. Lalpa pawl zel rawh. Lalpa kawr rawh. I natna kha inhneh tir chu a, natna chu hneh la, sual ngam chu awm suh la, sual chu thatna in ngam zawk rawh tiin zainain kan insawm a ni. Kan thusawi leh Bible chang kan chhiar tak te Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Kan tawngtai ange. Lalpa i thu kan tih rik tak te, kan puan chhuah tak tawi te te kha a ngaithlatu lo thlirtu ten hlawkpuin thei tun Lalpa mal min sawm sak ang che. Zainah ngei hian Lal i nih zik lan ti la i Pathian zia hmuh tir ropuina Lal Isua Krista chu min hmuh tir ang che. Kan lawm che Thlarau Thianghlim thu rawn sawi la, i mite min tirh thar zer min kaihruai turin i tanpui kaihhruaina kan Lalpa Isua Krista hming kan rawn dil e. Amen.